ole thlir tu te kalolom le vek chewa ni chin mai khanin lir haron nghing dur maya 4.1 magni chitana khan alo ni reng mai ne hai kan muangin Bangladesh India le Myanmar Burma te soi nghing vek maya chuanin za som le min som ni pa ni nia chin chia kha ni hemi epicenter po hi he thalaga kan muangin long tlai mo si ha lampang ram ri phei chu a nei khop Mizoram chung ani thuak mai ni ri nai kharin aron nghing ra yang reng phian maya kan han ngai changa mo enge hetiang thila hianin chi ai lo kha poimo thina ni da som le min som ni pa ni khan ani ya hianon tar langa pori se ne heting lampang hi kan da ngun viau to mai film khurdan turte chi ai lo turte mo chi ai a that lo zia te konfi taka om ram tum te kha poimo ani buai ngal chunga mo phili buai lu to khianin om je hi om wak lawa chuwang chuan tuna kan hriat tak te po kha mo tam takin aron mangha la hetah Mizoram mar top lampang abi te pon ya chim to abi te pon te khanin Lirnghing aron tin rol chut zel mai ni a thap kim em thin maya pon sai 4.1 ana kha ni ya na ve pa ngai reng mai Bangladesh India le Myanmar te na soi nghing phavek mai ni pathian zara mo Lirnghing turu le na lutuk kan tuar chawlo tura po ngai ta ila tu na bi te po kha kan han te kan han ngai chang vung morin ai na rai hle mai ti ol khop mai tu na mi lek po khanin chuwang chuanin chi ai lo thei chen chena mun him min del thei mai engemaw om nuaya kalo om rengem ti thleng khan riru nei kar la poimo ani pori se zanin tan chuanin tui de win mu vek dawnnia ona hian kan ram hun thim tak lo thleng tur hi ti hian a soya he huna hian kan ram chuan mai fel tak mel li nei to ang kho thang diar khim le kho chak diar khim noyan kan ram lu don nge ya chumia chuan kan ram chu mel fel li ya pu in atal chuak don ti ka ngak reng ani zoram ike chu lalpa chunga ngatlat ro ti in Lirnghing tur ti hian a soi boka zoram i tur lir pui lo nghing don ti na awa ti chuan chhum dum hi alo hniam ruaya kan rama chuan lir lo nghing ta chiam maya kan ram mi pui mang ang chuan mani khuwa kan lo pan tamur mur maya lir lo nghing zuala ro re la mai champo achol thuap maya rel tramin kan wak nuai maya ti in pani na pudar phoka kan ram zol nei ma sa pudar phoka chuan ti hian a soya nakina chuan kan ram mi zong thi zo na alo thlenganga chuta thi ve lo chu an nuam em to ang mi zong thi zo vek na ati hi pathian than lo te zong ati na ni poimo khop mai kha lai ni ang khan pathian poin nova hne na khan ti sa zong top na atia ma se ke ni ngai angin ti sa zong chu an top mi asi lo kha a than ve lo te zong an topa a than te chau nova te chung chau khan kal tlang ani kha tuilet thim chamup noya khan chu wangin thim thuan ni na noya hian lalpa than lo te zong chu an thi vek dona lalpa than te chawin an pal tlangang ti chuan zoram khowar hun nuam em in kan om to don ani zol nei dar phokan mingo lo kal tur thu alo soi lok kha adik thap to ang bokin nakina chuan mi zong thi zona alo thlenganga chuta thi ve lo te chu an nuam em to ang ati po hi alo thleng dik le ngei don ani pathumna zol nei sai khuma chuan ti hian a soi ve thunga kho chaka tangin nam kol an lo kalanga in uile ar theih thil zong an buanang sa kho nei lawan ni awangin engma poisak an nei lawanga in meichia te an pong sual mai don ani nima sela lalpa in ngatlat tu te chuan lo hlau su an ti poi lawang chau kan ram thian fai tu tur te an ni tin palina puchong khupa ngoi te ni zan chu kamu mang ni in ka sia then khat chuan in larna an tiang kho chak lama tang hian zong mai sen hi leiwang ta pin an lo chuk tha chiam maya an vir em mai le ngala ei tur reng hi an ei duak maya ka kuta ei tur ka ken po chu mingdil zel maya tin pangana pastor dar oya sai si chua hian in do narap thak tak ala thenganga sai si chua hi thisen na bual don ani chim tui pui kam
sai si chu hi min en tira akam thing zong zong chu alo kol zo veka bomte silai te aka wangani miruang le thi sen chu alo omput maya arap thak kati ema sangawa jip kong an lalayang supply center po ombokang sangawa tangin sai si chua chu kongena chunanga hakha atangin anron thleng veang chuti chuan hei hreru sangaw le sai si chua sipai anlo om chuan ni in chhiarla ni tam i chhiar man lowang indo ani ngalang tu na ron soilai kha tam takina in hil nana an lo man takha ne ya poni se adik don em dik lo don em tu na kan soilok thei lowa nakhida alaron lang don thau thau ni o zoram zelang i pathian tok turin in peiro ti na lo sei ve bokani parukna puvom phunga invela namte hi kein sual tiranga nangni chu kahung chuak mai don chawani chu tiang chu namthar kalak chuadana ni sia in aya namro puizok po in chang do tuwa ka mang mai theye ti na lo sei ve boka pasari na sonniara Mizoram independent mu hun tur chu rampathum India Burma East Pakistan Bangladesh a mizo in zom khomin zalen na an sual hun aniang pakhatna tanpui tu le flek tunpui tu sarkar chu lukhum sing arsisen belaniang pani na rampathum India Burma le Bangladesh te lamlianin apo ovekanga indo puye lo thengang pathum na ring tu ni si piang thar lo te chu pathian in a thliar dona thil rap thak tak ala thleng dona ni taksa le tharau mi tam tak chunga a thlengang piang thar lo chu lalpa na hum lovang hei hi zofa te chunga thleng turani palina zofa te zinga ho tu le hruai tu ni tur chuan mi piang thar an ni turani mi piang thar lo chuan ram le nam a hruai thei lovang ngana he thu chua hi zo na thak zinga puang turin lalpan min tirawangin ka puangani mi tam tak ring tu rongbol tu ma se piang thar lo te thi tur chu mi mu tira kalunga chia ka trap zoi zoya chuta en le ro atia ka han ena amakina ro pui e mawangin vanlam enin ka trap ta a ram tina om zo fa te kanin khom hun tur chu hun danglam takani don mi tam tak lom na mi tam tak tan lungchiat na alo thleng don ani ti na lo sei ve bokani pariat na ke than siama muntra nakina chuan chaina ral an lo liananga luiluan na mumal nei lo ang hian an lo thokang Mizoram chu an han thliranga chaina ho chuan mizo te chu an ngai to om lo communist an ni e zirtir an ngai lo an tiang ma se an ni communist zirtir na le keini zirtir na ai nang si lawa communist ang dawin min ngai don ani China hian rei lote min opanga min kalsan leang China sarkar hi Mizoram independent kongron hong tu turan ni in fa tele in tu te hi zoram thar chen tur te an niang Mizoram hi kong tha hlir in ala in po vekang troi tlanga khonwar tui an lai cho huna chuan dik boy khu akanganga ta chuan man sen rual lo a hongang alo ti ve bok pakwana than chuma mun tha soidan chuan khodur thuwa ni na chu chimlam atangin alo le tanga kong puidung avai vutanga aizol khopui avai vut vekang zoram laili a rial tla asin dewang kum khel kon chingchip le hual tu in rina a hian lung al thei an la lai chuakang thim cha zual chu thim takaniang ni emaw ni thum emaw aniang a cha zual lai tak tak chu lalpa ring tu tak tak te chuan lau reng reng su in him vekang thim zual pui chung chu ram hnoya te kan tlan lu tanga changel bul le kamra te na nem te kan ringang ma se lung oi takin tuiti takin kan eyanga kan that puyang ram hnoya thingbul pakhat po belila lalpa mi te chu kan himanga lalpa mi ni lo chu an thi tho thowang tin tun hnaya muthar te soidan longai tha chunjom veleila James lalram liana James soidan chuan kan rama thim thu ni na alo thlen ma in thlaraw lama harna na satak a thlenganga chumi zo a chuan thim thu ni na alo thlengang pakhat chu in dawna awanga torna hun thim anianga pahni na chu Lirnghing wanga torna hun thim te ni hei hi thim thu ni na lalpan min mu tir chu ani tina soi poni se ne deng lampang hi an beng khon chho hru to maya tu lai zoram de monate pori ya
ngày tua chậu bò hút video tổ này bò đi xe lá giờ đã mà có thể khăn rồi thì đâu dur dur mà ya rồi đáp chuộc này view giờ là này chim lệ mar hi với khata mà cái mình phok luộc chup chỉ na giờ này bò khan này thầu mà ya mà rồi chú lâu tu rồi lâu này tu ra cái ngày thang khan bát hiền ai ngặt tắc tắc titan chuan mà lâu tu rồi lâu đón lâu này thì khá kan hriat angai lo mu thei lo mai mai ange comment la ma khanin enge in lo don son dan lo sei ve rim rim don ne